tu na hian in hey tactical magazine pouch tactical vest te pon tia ron display lok do na ron pho lang lok don glove fi tactical glove ani a special force of man tlang lon tak te zinga mi ni a lon pol tak mai ni a chuan hei hi ni pet ani a hei hi elbow pet ani a ni gat te pawh an tia elbow guard chuan ta hian in magazine M4 te le AK47 magazine te pawh thun vek the tuna hian AK47 magazine thun meka hei hi ani a pathum ka thuna chuan ta hen pakhat om boka pai meka ni chuan hei India flag ani a kha karon display hei chun te chun ta se hnunga hian first aid pack om boka ka dula kiara ka thau de una ka alang nal vak lo ni thang kha karon ti lan thei te ni tamai sela athang e